quarter sang ziak tu Rebecca nu te I Mizoram khotlang lam khopo khata quarter sang ania komhingero ka seilo mayang Astoria tangin then khat chuan in lo hre tho mai thei ani kapu min hril ania kapu chu khuwa chuan DFO ni in a oma quartera chuan omin vai pasang tak mai pakhathi a ompuya a hmingero ka hre chi to lo chu vai pa ompui chuan a tho pui pa nu pui chu a pasal om lo hlanin poisa lo dila ma se pek du lo wangin a pong suala a that zui bokani khotlang thinrim chuan an chil zuya kholaya an hnuklum ta ni kapu chun ti hian a soya khati hun lai khan ka a thuaya ni berin ka hria ati kanu puite an ron jin chang pon quarter an riak ngam ve ngai lowa keima in ka riak mai thin ani ati a vai pa ompui pa dam lai chuan aizola tanga ho thla hi ain bual na tura siam sak zia thina athi hnuwa chuan kapu chuan ka ho thla bathroom ka lut hi a vai pa ompui pa chu alo ding kur thin zan ka mu te hi ceiling a hen a ron wak thoi thina ama takero mu tura om ngai lo mu chung chuan silai ka in chhop topa a ron thlen china pianga kalo ka pop mai thin a re maka ma se ngai te bukin chu tiang chuan a ron tile thin atia ceiling ka na te chu a ko huang lomani kanu puite an ron chukin min zota kalo hril maya ma se hlo na em ka nei ngai lo an ni ero chuan an hlau lutuk hi kabula an riak ngam lo thin ke ro ka riak lui ngat zel thawani tum khat kanu pui le ka tho pui pa le anu pui chu an ron zina chu mi tum chuan quartera chuan an riak ve a khum kan do zoma ta chuan kan mutlar dul maya zana chuan vai pa chu ron chele tanta kan mutna bang nuai rangwa chu ron zut phei zela kan thian tu chuan kong khar te a ron thlen ve le kan lo hong thut don nia kan ti a ti chuan kong khar te a ron thlen ve le chuan rang tak mai kan lo hong thuta a re mak ma se apia angai te bokin tiang chuan a ron tile thin keima chi kom lai pon min ti buai zan khuwa thina amol wange khati lai khan ka hlau ngai lo ka thuai ani berin ka hria ati ani tuna chun quarter chu sak thatani to ani kumenga mozat liam to ami kha ania a thlen kum tak ero ka hrelo khomi then khatte point chu vai pa an hnu na lai kholai vel mun re deuh lai a chuan thomak tak te an hre thin ani ome chu ero midang ka atanga ka hriat ani to a chu khuwa chuan kum hni lai ko om ve to nge ani quarter lai bor vel chu mun re lai tak ma se nuam ang reng tak ani boka IR ho om tam na mun ani awangin ko chunga nula rima leng thin IR ho chuan chulai mun quarter zone chu ma ania pel an hlau thin hle ani IR thian kan nei ve nuala wangin thil mak tong em lo ma se an hlau thin zia min hril fo thin tum khat phei chu IR thian pakhat ron lenga tlai to taka ma nia an mun lama ho tur ani sia a hu phur ngai mai a ho tur chuan quarter zone thlen ma in karon phone ang chenga kapel ma chuan kanin bedon nia chuan azia dewang atia lau to sa nak line minon biak laya kan ti thai vel phei chuan a hlau lutuk chu a khur lum lo chau hi ani in an chedong ziak tu NDK zar zo liana tilfin fia thai ni lem lo ma se makati de ve dewa wangin karon tar lang ve don ani zan kha chu TV anin keima in zan rei tak thleng kamenga ka film en ka hmu nom ka ti zong tak mai kha ania a film chu Constantine ti ni ta in ka hria a star po kin ri fania a film kalphung po tharau sual le ram huai bol lo ho lam ani chu film chu ka en top thaka sana ka ena dar som pahni alo ri to a ma se muta chu alo em awangin hunge film kan zong kwal te ang film hu nom deuh thlashang film dang alo chutak hlowin ti in channel sang ka met lor zeta film pakhat hi ka met chuaka chutia ka en lai tak chuan film a tho chuan nula pakhat pon fen chim tak ne na in thuam hi
lau em in atlan chia a ka en ta zela misual hovin an pawng suala an sual zo tia engemaw ti in misual ho hnen atang chuan atlan chhuaka a report lavin tha tumin an zui hi alo nia nulamal le khelin karvel chu aron lang hnaya an pawng sualna awang chuan a sera tangin thisen amala lo luang thazar zara maktak main amala thisen alun thlak rual che chuan kanara thi thut maya thisen a luang thlave ngal ta zur maya atira chuan makti na changwak po ka hra chuang lo rufai turin tv bula almera chunga lapoin tel kala chuaka tlema zong ka potla lapo dang zong chu almera chunga ka da ve maya kanar thi rufai turin dak chungin pindandar thalang lam chu ka panta a minute khat po atling kher lawang ka hruzawa ka valet le chu almera chunga lapu ka da kha alo om talawa avamak ve mole ti a kan hoi vel chuan thuthleng hnuaya alo om dai maya kachara ka da thavele tamaya ma se an hnuah tv la enreng chungin ka ngai tu aneu newa thisen luang ka hmu ruala ka hnar thi luang thlave tanghal mai chuan mirap tareu maya ka ngai tha talawa lau deuh chung le multhi ding ur chungin kamuta daya thil thalo dang chu a thleng zui ta em lo ani thil mak ve tak chu ni in ka hria chuti rual mak ve tak dang om chu thil ka to ma thla lok khan ka zan mulai hi ka tang har thuta light off thim vek le tholen zar ka nia ka har thuta ka men chuan ka bula fi lutuk lo hian meichia ni om tak ding deuh zur hi ka hmuwa tho phang mit vai ani takin ti in kamit ka khap na samaya ma se la ding tarenga minute khat dona aron kun hniama ka mel en chian tum ni berin ka hreta a ka hlau lutuk chu in khu na chang po ka hreman to lo ka mai mi ching topa ka meng le anga min lo la bi hnai kur chuan ti ngai na om ta chuang lo aw vak chungin thi le thi ti in ka bo ngal rop ange ti in ka meng le tariai re chu alo bo ta dai mai ni tun thlengin kamit vai nge ni ang ka thil hmu kharam huai tak tak ni zok o ti in kalangai tu ave fo thin mak ve khop mai a hmun chu ka soi lo mayang in ti mual pho tumna anga angai thei don tlata kha kan in luana nei tunu kha tun ma deuin a thi to a thlamhu po an lo om to thina khami in kha akang vak to bok chu ba kanu le kanaute point thil mak ve tak tak chu an hmu ve thin hlom tho mai ma se in siam chazong le chiang fek fok ero chuan tu man kan lam hungai lem lo no pang doi je pha kan lo dewa wangin kan ti ho chang pu in kan soi chuak thadu vak lo thina ni in mal som lo ve tak chu ani reng mai kan soi chho tawange anei tunu berathia a unaw nu te chung ko alu atira a kang le ta vaka chun nuwa pa berathia an mak pa thile a an fa pa thile a an om pui thin an leina hnai ve tak a thibok chu mi hnuwa an in lu tu te zinga chung ko pakhat an pa ber ain ok luma chu mi te mo nu chu a thile a chu baka in lu tu te hi zurui ching le boina siam ching an ni deuh veka in chu chhongli ani a zan tin deuh to hi kan buai le nuai thin kan luana chung chia floor atangin mei tha in veranda puana zara arab sual pala atlata a in so na lama a spinal cord a so fuwa a kai vaka hospital a kan kalpui ngal thuaya adam chuak le ram na in a pian phung a chezo ta vek mai ani kan luana light floor chu chung ko ni in kan in phel phoka a le lam lu tu te chung ko pa ber zana mulai chu ram huai hovin a benga an pot shepa a zana zanin kan in lama an ron tlan chepheya ram huai chuan chezom talem lawani in chung lama tangin puitling hi voi thum ngot an ron tla to a wa nei thlak takin thi ero an om ngai lo thung a to pa phei chuan zan khat chu dar som vela in ban lai tak abung thut maya achim lawin in dang lu tur kan zong taruai lama ti chuan in lu tu te zong kan in son chuak dar zo ta vek maya tuna hian an thiat ta hialani in an chedong ni berin ka hria
在等待花开的季节，与你相见，与你相见。